ching ne sham ri ani ching nian ron u ta chwa chwa maya chu ram sako ham sham ri chuan William chu ati hlau lo thei lo ani chutia hlau em ma om lai chuan William chu awan vada ka olal pa ram salaka min vengla ka hlau na te hi han ti riang che I swa mingin ka dila che ti in han chong chaya a hlau na zong zong chu about ta vek maya pathian thuwa chuan ka hlau changa piangin nangma ka ringang che pathian ka ringa ka hlau lawang ti thu om rengani thingkunga chang chuan han hoi kol vela ral hataka meidi ve hi a han huwa a chuk sok soka ching ni hlau na ri ru po nei man lovin meide na lam chu arin panta darkar khale a chan vel akal hnu chuan mol panga thingbul ro sang de wachang chuan meide na lam chu a han thlir le a ama ai khan alo chiang le zwala a han ding wangwanga tho a han la a chak theyang berin akal le ta a amalama chuan luite luang ri hau hi asia avatlen chuan alo lian viau maya zuan ka hlen chi ozong alo nilwa engtin nge ka tiang o athuk nge thu lo la chu ka she si lawa ti a in ngai to alai chuan asir him buk chu aron rita sun maya ching nya in aron pan nge ni in asia chu chuan voile khata aron zuan ta thut maya William chu ni khoshilovin na tluta top maya reife engma shelowa om nu chuan alo har chuaka aron zuan tu chuan hnai deuh maya hian alo hnim seka a hmui ti chu aron liaka ching ne ha siam takin aron se do ne mo ti lai chuan ching hnia nilovin ui alo ni a ui chu alo bau khara William khabe chu aron liak le a about thom chang chuan kaisara ni ti asheta a athowa kaisara chu akwa a kaisara ni reng mai kaisar engtin ngei local ching hnia e moi ni ka ti sin ti a kaisara shui putte chu a hanzu ta ankal san donia au in a hlena shui ngei kha ani ti asia chutia awi in aron pan thei chu pathian in a hriu ni nge in a ringa pathian chunga alom em maya a hlauna te po chu a re veka ti chuan luite chu an han kan don ta a kaisara chuan han hleu phasa a hleu chuak thwaya William po chu han kal ve a thuk lai a thlen chuan tui luang khau tak mai chuan a ke phet ta a atla chu ani tamaya chu vele kaisara chu arang in aron hlefa William kora chuan het takin na sia William na thei to pin han vai ve boka ti chuan waw kam chu an kai thei ta shama tlang chi pa meide na an thleng chep to tia chuan ching ne uri an sheta thut maya William chu ading chata kaisara po chuan ching ne u ani ti asia apu William ma chuan in sual pe sa in ain sho sa ve ngala chuta ching ne ko hampui mai chu an ma ni be tum ti shat fashion mai hian alo tlana kaisara chu aron zuan ngal thut maya kaisara chu ching ne lo be chang ani boka azam lo hle maya amel mapa ching ne shoka chuan an hap chat maya thi ngamin anin swalta William chuan han ti ve ngai na ashe si lawa thim thama chuan ading ringota tlansan ero chu atumbi khaulo kaisaran anhe the na turin aril ru in alo chong chai fana kaisara le ching hia chu anin he tok hle maya reife anin be inhuwa chuan ashoka ase nakha alo na ta hle ni nge yang kaisara chu achak ta nge ching hia chu atlan cheta kaisara chu William ma chuan alo kala tiro ikal thwai ti ni om takhian na me hema achik deuh ngara ti chuan an thei patopa chakin an kal le ta sau sawa atopa chuan me engom na in chu an thleng ta hlula chu in te takte thataka hung hi ani khwa ala thima wangin gate po an mu theilawa William man mo chuan in hung na pal chu azwan ka hlena kaisara po chuan azwan ka hlen ve William chuan kongkhar han ke ka khongai takin min han honte u khai a han tia kongkhar lampana ron pen ri chap an han sia chung lama chang chuan tungei ni aron tia William chuan naupang kongbo ka ni min khongai la min han hon sak sham te atia lo lu roti pa chuan kongka chu han hong ta ngala
kong karon hong tu chu Peter zang kul lam to hi ani a akut le lamin lalchin khonwar te takte hi akhaya onem takin lo lu ro khai I uinen kha na ti a lalpa chi na chuan rin chak taka oma afa te chuan in humhim na mun an neyang ti a Bible in alo soi chu William te pu tu chunga alo thlengta ani chu ti chuan William chu aluta awi po chuan aron zui lut ve ngala chu Peter ngong ba dum pol bat khum parvar khum chuan pindana hian lo lu ro ngwa thim thama iom laya itlaphan om te lul nen tuna chuan thamong takin om to ro aron tia William chuan tlompo angai thei to lova rang takin pindan lam chu apana Peter chuan kongka chu akal le a chuina chuan midang anom ve mel lo awangin William chuan chu Peter chu ama in na omani mo atiril ruwa apindan chunga chuan batia inchia abula chuan Bible lian tak in keusa in na omboka hi William an Bible a mu sakna berani dokan sira chuan zote aboka ui chu ain kiawa Peter chuan William an hena ngoa chuan I ui lo hi chani nei na nge a hantia nei lo kapi William chuan atia ngoa hian nangma chawin ni omamo ti in Peter chuan makti mel deuh hian a zot le a o kapi William chuan atia Peter chuan alai na te em maya iwahan khongai thlak tak em khoya nge ithom no tila chu hu vek mai sia engti cha nge ni tangai a hantia kalokal na a hete changa lawak lawa son luite pakhat kan kana luilai ka thlen chuan tui khavin ka ke pheta ka tatamaya koi hi amin chan chuaka so lui samo engthin nge indai ngam reng chu ni le o Peter chuan atia William chuan kan hnung lama ching nia om sia ti ngai na kan shelo ani atia chutianga William na soilai chuan Peter chuan William a kor chu a phela komolum nem thup mai hian atuama Peter chuan William chu khongai mel deuh mai hian ena chuta William mitui chu offer ta zoi zoya Peter chuan enga tinge taite nai nei emni atia William chuan nei love kaloma kalunga chhia ani mulo cheila chuan keima chawin ko manga chingnia hlavin ka khur don ani ka mu che hi kaloma ni tia han soi chu atrap o ta chiao maya amit tui alo tla zoi zoi boka Peter chuan taite trapsu tuna chuan ihim to alom chingni kol eng ang po in engtin ma ati thei to lawang che ti in William abianga chuan a fob molmola Peter chuan khuma hian lo tluzal phutla in tur ka han siam lok ang che atia William chu khuma amu a Peter chuan bong nute a han chuang luma a in tira chutia William an bong nutilum a han in chuan har pha te emema Peter chuan taite tui takin mu hil role engma hlau tur om to lo hi atia William chuan pathian ne na kan chungchai photange kapa damlai chuan nangma angbok hian min hmangaya kambuddo na piang hian chungchai phot turin min ti china ka chungchai phot lo chuan ati lai chuan Peter chuan William a soi chu pot chatin chu pai nei to lo le ngal ni mo lo ti thuaya nei to lo mani luka kha na thia unaw mi pa panga ka neya ma se tu ma in min du lova kapa thi chuan kanin bul luka an phuma atuk luka sakorte chunga min hlanga ngoa min kalpuita a nin hi ngoa kan kalnu in kongpeng pali lai omna hi kan thlenga ta chuan kan riaka zinga ka harma in min tlan bo san veka kamang ang me maya ti ngai na ka she si lawa iswa he na ka chongchai ta a isu min chan pui ro ka ti a iswa chuan min chan puya tu na hnen ka lo thleng ta a kapi ibula hian omreng theila ka va tu e atia Peter chuan taite idu athu ni mai keima chawa kor taka om kania ompui tur ka du ngoi alom ka va panei chunin min tlan bo sana changin ti hian ma ni chawin ka oma tuna chuan ka lo tar tale ngala he khovel zau puya hian chung te tu ma ka nei ka shelo ti hian
kanom du na nga pathian ne na lom thu te soin kan chong trai chi na nga anin min chan pui zela nga kanom ve thei mayang ati a William chuan ni e kapa chuan pathian thu min shil china pathian fapa I swa chu mi swal te tan ko vela alo kal thu le Naupang te hi adwatin a chan pui chin ti te hi min shil china keipo hi I swa chuan min dwatin min chan pui zel don ani ti te min shil boka keipo in I swa chu ka hmangai ve ni tin kapa chuan chanchin Ngaihnawm tak tak Mosia chanchin te Abrahama chanchin te Isaka chanchin te Davida le afapa Solomon chanchin te le chanchin Ngaihnawm dang tam tak min shil boka chung chanchin te chu le khabulian pui Bible a chuang vek ani ti te chu Bible chu anu in anei china anau panlaya chung thu te chu anu in a shil chin thu te min shila ati a chutiang chuan Peter ne na chuan thamwang takin na ui nen chuan ni engemaw zat an cheng ve ta a ni khat chu Peter chuan ngoi te tai te ipa chanchin ni soikha chiang kwang de win han soite ati a ti chuan William chuan apa in athi don vela thu a soi zong zong le athi dan chanchin te chu a soi tamyal mela apa nau panlaya a swal zia le anu pathian thu oi that zia le anin anu thu a oi du lova atlan bo san thu te athi dona a in chir zia le anu mu le achak zia te chu a shil ta veka tin apa chu athi dona piang thar ani thu le thamwang taka thi tak thu te po a soi tel boka chutia William an apa chanchin a soi lai chuan Peter chuan Ngaihnawm ti em mai hian alo ngai thlakiawa a han soi zel lai khan William apa chu ama fapa nge kha ni ti a sheta a aming phoka a khur te zoi zoi maya din po dingil chalei thei lo chuan khuma chuan abok ve thlopa William ipa chu chutiang chuan mo a oma ati a o nge e iswa ne in tlamong takin kathidon ta ni hi ati sin atia Peter chuan William athu soite chu Ngaihnawm ati a alom box sia afapa athu oi du ngai lo Naupang swal nu tlan bo san chutiangin alo piang thar ta ti a han shat chuan mak ati ma alom box sia William a ero chuan chutianga Peter om ta chu angai na shelo hle a Peter chuan taite ipa ming chu nge ni ati a Robert Neițha William chuan ati a chuta Peter chuan ani mo avahan mak ngai pathian hi chu a thamang take ipa Robert Neițha chu ka fapa nei chun ani alom isoi anga pathian thu oi piang thara athi chuan pathian in ka chong chai na achang nge ani chule pathian chu fukin omro se ka valom te lul fapatlan bo apa ina akir le angchi akha ani chule fapatlan bo po khan a in sha chwa vele ka thowanga ka pa hne na ka kalanga anne na ka pa wanami chunga le nangma min muin thil ka ti swale ka ti ang atia ti chuan apa hne na akalta a lataka ala omlai na pa chuan alo mu a akhonga ma atlana a ira chuk to a fom ngoi ngoya ti thu Bible kan mu ang khan ipa ka fapa po chu pathianin lom takin alo pom don ani chu ati a thil omzia chu Peter chuan a han ngai twa le wangwanga makati maya a mela chuan mak ati ti alang renga William a po chuan makti takin na en renga Peter chuan taite ka fapa Robert Neițha fapa ini a katupa dik tak ilo ni chu amakte emmo ipi kalo ni reng mai ani chu mole ipi Peter to tak mai choma ti hlim turin pathian na ron tir che alo ni reng hi mole pathian hi chu a thamang take ati a chutia ti zo chuan William chu akwa a fopa William chuan achunga thil lo thleng chu makati in alom maya alom zia chu soifia thei po ani lo puitling chu ni se vo in ni a kachunga thil lo thleng chu awamak ka u ti hovina ngo a min shwai bo kha alo thazo ka ni don hi khatiang kha min lo shwai talo se heta hian kom top om si lova ka pi po hi ka mudon heglo ka vanil ho khovela hian kai sara lo chu mangai tu ka nei lo mo ka ti la in hetiang hian ka lo om ta sia pathian in helai muna hian min shwai ani kavalom ati vong nge yang api nen chuan an mit tui atla zoi zoya
an mit tuite an shu khul zo chuan an chong chaya an muta a reilo te a William chu tui takin amu hil ta siai seya chumi zan chuan api ero chu muthil zai po arial theilo athin lung chu lomin na khata a tholoka ado kan bula awachua atar mit avua atar o khur beu chuan sam zap thumna chu a chari ta belbela chu thu chu hei hi ani o kanun na lalpa chu fakla ka ko chunga om zong zong te u a ming chu fakro u o kanun na lalpa chu fakla athil ti that zong zong chu the hil su ti hi pathianin achunga thil tha ati te sherengin Peter chuan kaisara po chu athunga por takin cho ai tira tui takin amu hilta ani kha ti chuan Peter chuan Bible a chhar zo chuan pathian he na alom thu so in na chong chaya tunma a fapa ama tilungai thin tu pathian he na ahlana ngei chu piang tharin pathian thu o in athi ani ti asha ta wangle pathianin atupa na pangfel takle mel chatak chutianga aina aron shwai lu awanga ril hlim em chungchuan amu hil ve te barbara atu khwa chu alo wara moi takin ni alo chuak le ta swara William atipi tu chu hlim takin an thowa jing thingpui anin duna kaisara po changtlang khat an pe a alo tho chu aziwan wana ain hai har sangsanga changchu tuiti takin ai ta thoya Peter chuan William chu thudang eng emo azot chan le ta a William chuan apa thi ma achanga chanin an chung ko chanchin a soi le ta a rei tak an ti zo chuan William pi chuan William chu akelte a arte avatok te a huan thlai le pangpar te a entira heng zong hi ita ani ikuta ka hlan veka ka ro zong hi ita veka ni ang Peter chuan atia tuna chuan William atepi tu chuan ngosira anin te takte a chuan nun thar an chanta a William pi chu kumsom sari laya upa ani to a nimma sela William alo omve china chuan athla amwangin nuamati a ashisel ne te alo thazokin alo lang Naupang thar le dewa achak chale taboka William chu na thodan kongtin renga zirtirin na ko hua huan thlai le leilet en kol dan te a shilvika chun lama ero chuan an omna ina changa halote a khopakhata skula kaltira chu school te takte a chuan William chuan thoi takle taima takin ziak le chiar azir china William chu alo thanglian zela tleiro sang chatak le mel chatak fel tak alo nita a api chuan adwat the em china heti hian ati chin ipa laka hian katling lo em china ipu hi athima a ipa chu ka fapani chun ani awangin duata salovin ka duata ka thu a oilova aswal chang te hian ka shem ngai lova ti chuan ka lo duat swalta a atopa phei chuan anu chu min tlan bo santa a chutianga ka duat swala wang chuan keima nge po hi pathianin min shem ni in ka sha a nang po hi ipa no pan tlei rol lai ang mai khan ka duat swal ang cheti ka hlau viawa ka duat swal lo nan che pathianin min chan pui se ka du mani ti in asoi chin ani William alo puitlin chuan api in nundan le na tho dan kong engkim alo zirtir chu atang kai puin alom maya chutianga enkol tu le chomlian tu na tho zirtira thil cha le nundan cha shil tu pathianin ape ka wang chuan William chu atong chai fo china pathian thu in Naupang te u engkima in nu le in pa te thu zom ro chu lalpa chuan alomom si a ti a alo soite chu cha ti in Naupang zong in zirin zom vek thei se ati hle chin William atipi tu chu kum emozar lim takin anom duna nima asela kum malokal zela khovel alani awangin antan hlimlo ni alo her chhuak ve chanta a kaisara kha alo tarta a alo chaklo tiala tu khat chu William jing tho chuan kaisara chu tuk dang ang bokin chopek a hantuma nima asela eile tur reng omlovin alo thireng maya chutia awi du ui fingle zaidam ama chantu le achan chaber alo thita chu William chuan ui ma a u te hovina ngo a antlan bo san laya zan thim hnuaya
ngadur pui mai kara ching nekol laka achan chwa lai le luite an kana tui adai kai pui lai te kha William chuan a ngai to chuaka amit tui atla zoi zoi maya api in aron mu chuan a the angin aron hnema ti chuan William api chuan kaisara chu an huan thei buk lian pui noya a phum ta a chuti vel lai chuan William api chu kumsum riat panga laia upa ani to a amai ro chu akum upat ngai to in ala chak thavia fa in lama chote ala chum thein eng emo ala thok theya amai ro chu kaisara thi nu hun re lo te a chuan a thi ve tamaya William alung len tur zia le shom ti dan tur chu kan ngai to thiam mai ome William ama chap maya han omta chu akhwa har ngoi maya an in api ne na hlim taka anom dun chin na te an huan api ne na thlaira an lo chin na te chuan alung len ati zwal chin lova te huana te pindana te chuan han kalvel china khoila ya ma api mu tur om ta si lova nienge maza chu choi theilo le mutpo mo le theilo khupin akhwa harin alunga lenga ni le thla lo kal zela chutia ma ni chawa kor taka omreng ai chuan nupui nei mai tha in na sheta a pathian ne na nupui fel tak peturin adil ta a atong trai changa ni rei vak lova chuan nula mel chelo tak tlon tlai thatak mai zai dam mel tak mai hian William chu ngong ba moi tak mai hi aron zora chu nula nen chuan anin mel shat ta a anin kom nge in anin mangai dun ta hle maya atopa chuan William naw panlaya a school kalna chin khwa a pastor kuta chu nula nen chuan anin nei ta a William atinu pa chu anom dun zan ma sabera Bible chang te chiarin ti tak takin pathian ne na an chong chaya in hlan na an neya chu an chong chai na chu pathianin a changa nu pahlim tak le in mangai tak an ni ba ka fa chapui fel tak pathianin a pe a William api damlai khan api chuan William ne na pathian chi hi finnabul ani ti hi asoi jing ma chu thu chu William chuan a sherenga api damlai le thi nu po in a shereng china afa te le anupui te po chu pathian thu in a kai shwaya anupui chu nu zaidam pathian thu oi tak ani boka wangin an fa te chu Bible changte a Zirtir china chongchai dan le hla te a Zirtirin Thawnthu cha Ngaihnawm tak te a shil china chu wang chuan an fa te po an fel ma William ate chung kwa chu chung ko hlim thei tak in kom ngei tak an ni a an chung kwa chawa anom po hian an nui dar chim William a unaw te kha engtin nge anom zelang le an chanchin kan shedu chevin narin an swal te kha simin hlim takin anom ve ta nge sim chong lovin an la swal zel niang William chu kumsum li vel lai lo ni ve ta a tlai khat chu an ti dan pa ngai angin an chung kwa in an twal zola nilum an aya William chu thuthleng se ya achua abula chuan afanu Naupang pakhatin le khabu a chiara mipana pangte chu hlim takin anin fiama annu chu naute pomin aveya chuti lai chuan ngo atangin mipa puitling hlir panga lai hi thomnu chepui puya in thuamin William ate in chu anron pana anron kal nai zela twal kong khar bula chuan anron ding khoma an chopin an bal ma tuma in phei khok po an bun lova pon chepui chet shep shupi an bat nuang loma an zinga pani te chu anupat to awangin an lu atwak war vo mai nge a an zinga langnaw pangber po chu kumsomlia upame la pu ni William chuan pute u lo lu ru enge indu le alo ti a mi khwal zinga putar ber chuan a kapu he in mi chan pui na dil turin kan lo kalani ni tam tak cho kan ei to lova thil ra le changel bulte kan eya in po kan nei lova zana po ram hnuaya heng kan pon ba te hi sinin kan mu mai china kan ril cha mang angin kan ron pan cheu ni atia William chuan ani mo in vak ngoi thlak vele ke po in chu tiang thil chu kanau pan la in ka tok to a ram hnuaya
zan thim hnuaiah ka wak chiam to sin ui nei lo phei la chuan ching ni kolin min ei zo to da yang chu in ril achamin in tui hal to ngodang chu in van khongai thlak em tiro u lo lu ro u lo be chunga hian lo chol ha damula inin tur le ei tur kan han ngai to ange ti pa chuan an pui chu a han kova nima sela an pui chuan mi khwal ten an chanchin an soitir khan ei tur le in tur lo bo sai to alo nia chutianga William an a ko lai chuan changle thing pui aron la chuak meka an fanui na ron chan pui boka mi khwal ril cha min Naupang changken an han hu chu ei chakin an lo en ngoi ngoi hlama William a chuan mi khwal ten he na chuan kha aming mai ni kha in ril cha min in tui hal to hlenga thingpui kha inula changkha ei ro atia mi khwal kuddo ril cham tena chang an han ei chu tui an ti em em maya thingpui chu an do rikwang kwang maya chuta anjinga tarber chuan William a chu aron hnaya a ching chia William hne na chuan kapu kan valom tak em kan soi tu angkhan ni tam tak ngo a kan khosa tu a kan chat lai chuan ram palai lenga po tui takin kan mohil bor bor theya tuna ero chuan kan upa in kan hrisel na po acha to lova mut po kan mohil chalhei thei to lova min khongai ula in ran in bu pol chunga emo min Zirtir te u khai kan lom don e mai ati a William chuan ni te lule a kan ran in ate dewa in vai chuan in leng lovanga amai ro chu bu in ka nei boka ran in ai chuan na zia om devin ka ring ta chuan in riak don nia pon thwa te po kan nei ang kan pe don cheu nia ati a chutianga a soi lai chuan William chuan pathian thu chang mir thei khongai chuan lalpa apuk tir ani a athil ti that chu a ro lang ti kha aril ru in a shereng ome chutianga an zan ria na turte an soi fel zo chuan William chuan an chanchin chiang le zwalin na zot ta a hei panga la in ni a khoilam changa local nge in ni a enge in ti a khoilama nge in kalzel don hei a chen thi phei chu han enin in upa in taksa a chak tok lo ti alang reng maya damlo mel te po in pu ka ti a han tia mi khwal te chuan an chang mai lova anin en shak shaka an zinga pakhat chuan moi khur dar darin kapu kan chanchin hi soipo aza thlak mai kan panga hian una piang mun kan ni a thingzuar mi kan ni china heta changa ni thum kalvel hla ngo a son kan cheng china min sing tunu hian kan nau pan lai in min thi sana kan pa hovin kan oma nima sela kan pa berpo chu tunma kumsom thum vel lai to a khan thingin adela min thi san le to a ti chuan thing zor na chu kan be chho zela amai ro chu kumrei deuh to a khan kan thinglak na ngo nei tu du lo zong takin kan chihlau maya a thin rimin kan buk a hala kan thil zong zong min lak sak vek paka lungena min khonga lungena chuan kum enge mozat kan tanga kan hrisel na thatalova kan tang chwa hnu chuan na kan thok tha thei to lova in hlo fang na tur kan han zon po in tu man min roi du ta si lova kut do lo thei lo kan ni ta ka wangin kut kan do ta a tuna hian mun sang sanga kut kan do to a helaya hian kan lo lu ta ni ati a chung thu a soi zo chuan William chuan an mel chu pakhat khatin an en kwala he ngau hi mana ka u theu kha an ni mai om mange pathian hian amangai na lan tir tur le swal chu thanna ngam ani theina na ron tir ani thei mai om mange tiril runep nepa William chuan ngoi te ni chin khan kan thing lak na ngo nei tu du lo zong takin kan che a khai ti a eng thil nge in ti a ti a an ngoi chap maya an upa ber chuan okhur zoi soin ni e kapu aram chung sa kan ka pruchina min ring hlel hle china nima asila afia na tak amu thei chin si lafa ti chuan keinin kan tilui zela atopa min man chiang ta a thin rimin kan buk a hal veka kan thil nei zong zong alak vek nu in lungina min khung ta hlom alom male atira chuan kan thina urin chupa chu kan ho em maya rem chang huila tha ta kan na pa nima asela huna local zela kan pa in chu tianga thil tilo tura min zilna kan oi du lo awanga tuar kan ni ziate thil swal ti a that lo zia pathian min Zirtir ani ang ti te kan ngai to a
kan thin urna aria kan swalzia kan hretsuakin pathian ma a kan in puanga Ngaihnawm na ti dilin kan chongchai baka tanina changa kan chwa chuan chataka nun kan tuma kan tho thei tok ka in lo fang na te kan zonga nema asila na tho na chu kan muzo ta silova thwing zor le kan tumla in tu man shei pui chete po min ho du silova hei hi kan chan tur chu ani tamai ni ati a chutianga soilai chuan William a chuan pathian thu chang mi in a the apiang chu mi vek chu a sengdona ati lai chu aril ru in a hrechuaka ti chuan William a chuan an thu soya chang chuan au nau ti ngei ni in a ring le zwal sawa a khonga em maya hanbel tur chung te dang in nei hau lowem ni William a chuan ati a an zinga pakhat chuan nei to lo kapu keima ni chau hi kan ni to ati a in pam hing chu enge ni min shil them eng na thok nge ni ti in William a chuan a zot le a aming chu Robert Neițha ani a ama chu thingzwara eizong ani awangin keini afa te ho po hian thingzor chu kan be ve ta zel ani ti in na changa William a chuan mi khwal te chu thu a zot zom zela in unaw hi hei zong hi em ni in ni ati a chutianga William ale mi khwalte anin biak vel lai chuan William anu pui le afa te po kha an bula an loading ve renga mi khwalin an chanchin an soilai te khan an lo lai nat ma William anu pui chu anu ka ul cheu maya William a chuan mi khwalte chu thu a zot zom zela in unaw za hi hei zong hi em ni in ni ati a an uber chuan nilove kan Naupang ber mi pa pakhat ala oma chu khoya nge William a chuan alo ti thwaya an uber chuan a unaw ti ho chu en kwala ngoi rengin an hanin en kwal le ria William a chuan ril ru nei takin ma ni naw ti chanchin po in shena nge thil fel lawa em ni zok an tia chuta an uber chuan se chil deuh nuai hian kapu khoya emo a omani a chanchin kan shemang lova chu vele William a chuan au nau te an ni ti a hre chiang ta a an vai chuan chiang takin na en kwal le a leilam enin reife akun le ran rana chutianga William a om chu mi khwalte chuan angai na an shelovin mak an tiril ru hle a an en kwal shak hloma William a lo hoi chuak le chuan akut a phara khai ka sha a cheu in Naupang ber a chanchin in sha lovakha keima hi ka ni Bible Josepha au nau ten an du lova an shala nima sela antana thil thazok alo ni tareng ang mai khan tuna hian maktakin pathianin kanun na azo ani hi hei tuna kan pui le fatine na kanom na hi kan pi mani chawa mei thai mun ani a khatia ka te laya in ne na changa ka kal shanta khan aina hian maktakin kaisara kan uinen khan kan luta chanchin kanin zo chuan kan pi tak kan pa shing tunu nge alo ni zia le ke chu atupa dik tak kalo ni zia kan she chhuaka ti chuan duat takin min en kol chhota a ani ero chu athi to a tuna kan zinga aum ve talo ani han hu ve cheu sela chuan abalom na sado nem aro zong ka khom veka ti hian kan puile ka fa te nen kan khosa hota ni hi ole hetia kanin hu hi kalom tak me fa ti hian kan he na inamanga thei top choin in lo thisel a na te po in thole the na tur kan ngai to anga ka chunga in lo ti dik lo zong te po kha ka ngai dam vek chewani pathian ngei po in angai da mang cheu ti ka ringe pathian thu po in khongai to na lai na nein lo om ula pathian in Krista a angai dam cheu ang bokin in ngai dam ton ro alo ti a in mangai ton le lungrol takin kanam ho don nia ati a chutia Williaman aunau te hne na thu a soilai chuan aunau te chuan che chang lo le kin an lo ngai thla a an en ringot maya athu han soi chuan an ril ru chu nu cha takin na khoya an lom si an zakbok si om ngai na po an shelova William anau panlaya an ti re the dan zong le ram ngo dur pui noya an tan bo san lai te kha an mit thla in an hu chuaka an in chhir ngoi mai hloma an ngoi chapa leilam an ena tu man soi tureng ma an shelo nakin dewa chuan an uber chu William ma a aching chirupa
an vai mai chuan an mit tui atla zoi zoia William chuan u hena chuan thoro ka u khatianga om achul ve ti in a ko ki a azunema nima sila a u chuan cha o chevin voi khat dang kan vaya swalna ingai damani ti isoile ma chuan thothei kanilo atia au naw dang te po chuan mitui far chungin min ngai dam ro an ti hloma William po chu amit tui atla zoi zoya ka ngai dama cheu thilkal to te chu the hilang u kan vaya chana tur zo ka lo ni nge hi atia an uber chu alo tho chua ka William chuan u te ho zong chu chibai abu ka akwa thlia a an puile afa te zong po in chibai an ran buk kim veka William chuan pathian thu nung lama thilom te chu thengila malama thilom te chu banin ti thu hi sherengin harin chutianga anin chibai zo chuan William u te ho riana tan pu in chu an thian faya an the anga nuamin bu pol te chu an pha an vaya mut theina turin an buat sai felta a mut alo hunta a William chuan hei mut alo hunta a chong china ka han ne ange atia au te hole an puile afa te chu bu pol chunga an chukwala William chu alaya adinga achong chai main he pathian thu chang zohana thon khatna bungli chang sari changa som pakhat na hi achiara du takte u in mangai ton chewang u mangai na hi pathian laka chuak ani sia hemia hian pathian mangai na kan chunga alo langta ama awanga kan nun theina turin pathianin afapanei chun khovela aron tira hian hemia hian mangai na om keima nin pathian kan mangai ka tilwa ama in min mangaya kan swalte thupa choina ni turin afapa aron tir ka ti ani zoke du takte u pathianin chuti kawa min mangai chuan keini po kanin mangai ton cheu turani ti hi chu thu a chiar zo chuan pathian mangai na thuk ziate in mangai dial achu zia le nom ziate mi hausa ni lo maila kanin mangai ton phot chuan chung ko lim tak le om tak kan ni thei ti te toy fam kim takin a han soya chutia soilai chuan William fa ti jinga Naupang berdot tu chuan zoi te mi sha hlau ni om tak hian sam za somthum pathumna ngai te unaw te in ngei diala khom hi awacha in awanuam em luwa syak tak khabemula luang thla arona khabemul ngeya luang thla a akorfwal mora luang thla angkha ani harmon dai film zai on tlang te a tlachinang hi ani chuta chuan lalpan mal som na thu ape a kumkhwa a nun na tur chu ti kha alo soi siapa William a chong chai zo chuan lalpa chong chai na an soi rwala bikhwal te ro chuan an soi chuak thiam chhum lova an chong chai zo chuan an puan thwa ni ang an han la khoma muturin an chinta a William a unaw te chuan nuam an ti em maya mutna nuama mungai lo cho kham khop po e ngai lo chutia tlai por taka puan thwa lum chatak ne na an han mu chu manglam po an man phak lo ani a an mut atui hle renga atu khwa alo war chuan William chu jing taka athowa a u te ho chen na tur in thar sak na mun tur le chul dang apiang angai tu angala chumini achang chuan man ruwa te la khomin in chu an sa chanta a au naw te po chuan an theang angin an tran pui chho ve zela William nu pui chu nu fel tak tei matak mangai na nga tak ani a apasala u naw te chu a mangai em hloma an kor turte an maza turte an phei khok turte le an mamo tur eng emo alo ngai to ave ngal vata an omna bullaka khote takte a chuan akala puan chui tu te adorin ngong ba lumte alei saklom boka in an sak zo chuan William a unaw te chu bu ina chuan an riaka cho ero chu William atinen an eitlang zela an lungin tan na awang khan an risel lo re hle a na porim takin an thok theilova William atinu pa chuan an the anga tha in an choma ti chuan zoi in an do chak tiala tlakhat don lai nuwa chuan in chu an sa zota a in chung bung ro te le thil chul zong an pe fel nu chuan in thar chu an luata a an lua tu ka chuan uluk taka chungin khomna an neya
ar le vatok te talin chung korwai hlim takin an chea zoi zo in William a u te ho chu an lo hriselin an lo chaktial tiala na te po an lo thok theita a an va in pathian thu oi thatak vek an ni a leilete an neya huante an siama hlim takin an khosa ho ta ni